zanin kan video a chuanin content rau pui le thil no pangte ne na ron lan angkha kan ti don lawa kan video Sunday nia kan upload takha train khatin lo ngai serious em maya ni zan lama te live in thilom zia te karon soi fia to mai ro chu live te lo nang lo le thil lo la hre lo te in oma vauna hial te kan to ta ka chuanin thil soi fia trul nin ka ria video pa ngai nge hian an ron soi fia duai ni e kan nau te min lo support a video te kan siam thina kan lom khop maya an exam te anaya an exam te hnaya wangin video kan ron rigulu tuk thai lova ka bai sai ho lovak Sunday tlai po khanin video siamang u an ron ti ani e kan lo tia chuan video kan han siama CM open letter kan thon ve du antia open letter anti lo CM letter kan thon du jela ro sanga kan thon ang khan anti ni chumo open letter ani chu in thon don ani amar chu no pang te kan nia soi sel na le tin ang te khati ho so o katia kan shia lom kan ngai sanga ngai san te tunge soi sel ngai ti ten min changa chiti chuanin video te kan ron siam ania July open letter an thona po khanin CM soi sel na pakhat ma an ziak lem lova tin CM pon lo en po kan ring lo boka July chu tam takin an lo hu em mai ti kan ria kan thiam lo te po ani na lai te po omanga in mi ria thiam na kan ngen duatin ei no pang chu in rianga in fa te po nu le pa chuanin engtin nge kan soyang an hero te mo kan regular viewers te chuan in rianga ahma pon pulal do ma an ngai san zia le an hero ani zia chu in hrechianga nga no pang chuan an hero te chu engkim ti thai mo engkim dil ngam mo engkim nei le thiam ria an ngai thina chu an ni pon an hero ve mai CM te chu an ngai lo an lo ngai ro puya an ro pui reng boka kan CM zom tak tep tan pon huat tur omin ka hrelova chu letter kha an thon ve open letter kha chulai chu an han thona kha khatia kan posta kha tam takin in lo hota em mai la ya kha apoi kan tia kan hre thiam lova vauna hial te keima pon kan tok chho bok nen chulai chu live chuan karon soifia to ani zan lama amar chu video nge hianin soifia a rule angai ni hi tina kha kaima ril ruwa alo liana chu kan ron soifia du atin min soi sel na thren khatte hei hanti angte mo e le a han man pol angte le kan sem zong tak pulal du ma khalal du ma tia soi zau kalo nei nge chu i video kala en let man lawa hai kala boy charchara ka thiam lo lo ni kha ka chu trong kan man dik lova po trong man dik lopo kai ka soi thina ka regular viewers te chuan in hrianga mizo trong hi ka thiam lo kan ti don nge mizo ni si e le a han man pol tlat angte thil diklo mo adiklo e le a thil je sang han man pol angte kanai na sa in mi hria thiam na kangen fau boka amai ro chu hate comments kan ti te kan that na tura min zil na te zong ate chan ka tum lawatin in siam that zel po kan tuma amar chu helai bi ka hi chu aza thak ka te kai pon hai thingtlang ni zan life na chong an soi to thingtlang khomong ping kan nia YouTube channel lian lo te CM za na ti bor bang hial khopa min lo ngai tele engting ye kan soyang CM kan chan vauna hial kan han to ka te khamo azia lo katia kan thiam lo liao ani rualin thil om zia kha kan soifia vedu ani chu ka thin rim ho lova nuam lo katia vauna hial te kan han to le ta ka chuan a video nge in ti chua kila thang katia azan in video poiron siam kania chu soi to angkan in no pang chuan an hero te chu engkim ria engkim thiam engkim thei mo an ngai thina chumi an real ru chu no pang real ru thiang lim khan letter angin an ron zia ka an ron thon ve mai kha nia chulai taka chuanin huat tur kha kai chuan ka hrelo lut to ka wang khanin
post po kha kan ni an kan video ka thli film vek thina ti tiang rap battle kan ai don te pon voice som te kan sut tha thina ni kan nai pui te pon achan chu trongkam mi poyen soyem no pang trongkam ni lo deuh an hmangem ti te ka thli film a thalo ka ti chuanin ka post lova mo kan video poi I post ngam lo tam tak video kan siam post ngam lo ka nga ani chula ya chuanin keima ngei pun video camera kenga fok latu kania khamini pon khatiang thil poile thil huat tur a omlo lutu ka shria ta wanga ron post kan nita chulai chumi tam takin an lo huwa an lo thinrim ti te ka shria nai youtuber hi ka intingai lo amar just subscriber in zara singte kan lo nai tling veta youtuber inte ve maila youtuber kan ni chuadin mi soi sel na te mi soi chiat na te chu kan tong tur ani ti chu ka chiang lu tu ka chan vek bo ka tum lo chewa tin ka holo boka in siam that na tura kan in siam thanga chu ka ngai dan youtube ka khoi tir tanga ka ril ru ningal sa ania trong kam ka man dik lova te thil chi sang min soi sel na po in siam that ka tum na se mem thina ka thai lo zok thina ni chumo amai ro chu tu na mi bi ka ro hi chu anam isu deu lek awangin in soi fi angai ni in kan ria tam tak phai chon in mnf pa mi ni miron ti bol te chu ti khati ichak lawang ka mu na chon ti ang tam tak te vauna khati ang boruwa ka kha an thlen ta ka wangin thilom je kan soi fi an in fa te in now te po khan in an hero chu mo thilem kim thiama te thilem kim ria te mo kan te lai pon kan pa te kan ngai san thin kha khatiang ang khanin min lo ngai sak ula ani pon an nga ya tin tam takin izia sakaniang ti te in omboka ka zia sakani lo chiang lu to ka hai hi chu bible a hianin pathian hianin ama minga checham a phal lo na thu hi lo ziak lo selang chuanin pathian hing po hian chia ka cham ngam hial ti tur khopani amaro chu tiang te kha tu lo a bible in lo phal lo boka checham te no pangin an mani an zi ania video po khenula an kut zia khorop ngai te khatyang ang kha hril po ka hril lova chula ya te chu tin huatur a omlo an zia khan tia ron post po kan ni reng ani chu milo shia sakte u khongai takin ti la ya kha tuntrum kan video chuni mai sela chuanin hai kan soibel du dewa chu an exam me kan exam zo hen kan ron rigu deu thai to dona kan ron rigu deu chuanin thilte kan ron lilam mai thaya kan nai ang thingtlang thlai ang te achan chu kum to pa hen kan project a aizol bazar te kan ron tuma chunga chuanin thil har sa thina thingtlang atang chuanin chuta chuanin khongai takin kan live te min lo ngai chang thrin ula min lo en ula tin video pa ngai munam tak kan thiamang tokin ron siam kan tum zel dona khongai takin like comment share kha min lo ti sak zel ru ti kha kan soi bel du bokani khati zong kha tuntrum kan video chu ni mai ro se kalome